Khaile, kan story chhiar chhunzawm chho leh dawn ang aw. A hmasain ka channel min la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe leh turin kan ngen nghal bawk che u a ni. Pro Pastor a ni si. Bung riatna ziaktu Lalhriata. A hmelah chuan thutak dawngsawng hmel a lo inlar tan ta a ni. Aw aw aw, ka man thiam tan dawn e. Ring ni lovin nun inṭawm a nih zawk chu. Chutiang chuan a tirah khan sawi daih tawh tur alawm. Ring rawh an ti leh ringawt thin a, rin nghek kan tum thin a, a pawn lang lo reng mai si a. Ka beidawng let der tawh mawle. Ka beidawnna chu tumah pawh ka hrilh ta chuang lo va, an sawi ngai bawk an lo sawi leh ang a, engmah ka nih phah chuang lo vang tih rilru puin rin ka tumna chu ngawi rengin ka lo bansan deuh der tawh mai asin. Mahse tunah chuan a chiang tan ta, nun inṭawm, inring tawn tihna pawh a ni thei em? a ti ta sauh sauh a. Chhuana chuan, Inring tawn tih a tawn tih lai tak chu dik theihna lai a awm mahna. Mahse dinhmun intluk te pawh kan ang dawn dawnin a lang thei a. Keini chuan nunna kan nei lo va, Lal Isua nunna chu ringin a chakna, felna leh thianghlimna chu ringin kan nung dawn tihna a ni. Chuvangin mi thenkhatin an sawi angin a sap tawng takin, Full surrender, full commitment a ni e. An tih hi a dik khawp maiin ka hria. Isua hnena mahni duhthlanna ngeia inpek pumhlum tawp hi rinna chu a ni e, a ti ta a. Rozuala thinlung chu tih varin a lo awm ta. Dan rual lovin a mittui chu a lo sur ta zung zung a. A thinlungah chuan eng chu a lo lut ta si a. Thlifim ang mai eng emawni hi lo tleh lut heuh heuhin a thinlung natna. Eng natna nge tih a sawi thiam hauh si lo te chu a rawn chhem dai siai siaiin a hre ta tlat mai a. Chu chhungril damna chu pawn lamah a lang chhuak lo thei ta bawk hek lo. Chu veleh mana chu a lo tlan phei vat a. Rozuala chuan a lo kuah chawi a, an pahnih chuan an tap dun ta a ni. Mana, Chhuana, ka va lawm tak em? He in program hi keima pual liau liau a lo nih dawn hi. Vawiinah hian lo kal lo ula chu Rozuala in awk hlum tih thu thang in hre thuaiin ka ring. Rin aiin tan inchhungah hian chet a khir a, remchang ka la hmu lo mai mai a ni. Ka thinlung duhthlanna hi chu a in awk hlum fel der tawh asin. Tunah chuan tih dan tur pawh hre fuh tawhin ka inhre nghe nghe a. Chu kawng chu chhandamna kawng kan lo hriat ve chhun chu ni mai. Mahse, thihna, thihna ah pawh thih hnihna, chatuana boral vang vangna kawng a lo ni reng si. Aw, ka va lawm tak em. Enteh u, ka mi hmuh apiang mai hi an hlim vekin ka hria. An hmel lah chu a lo tha hlawm hle leh nghal a. Tan in bang te saw engtik laia an siam nge a va thar teh sur em a ti ta hlut a. Mana te thian dun chu an nui hawk hawk a, a zat vang a ni lo va, an nuih zat vang pawh a ni lo, lawm nuiin an nui mai zawk a ni. A hmutu in mit thar a put tak avangin thil engkim thar vek angin a hmu ta zawk tih an hrethiam vek si a. Chhuana chuan tawngtai a han tum a, Manan a lo chuh khalh vat a, thuchham bahlah nawk nawk khawpa lungchhiain mittui tla zawih zawih chunga a tawngtai hnuh chuan an thiante chu an fin phei ta a ni. Mana chu a lawm kher mai. Lal Isua neih chu lawmna hlir a lo ni tih hi ni rei lo te chhung ngawt pawhin ka va chhar belh hnem ta em. Eng anga inthuah tam tak la awm ang maw? A letling zawnga kan kal lai te khan hetiang hlimna hi kan beisei ve tho kha a ni a. Mahse kan kal thui zawh poh leh kan hlat tulh tulh a lo ni reng zawk si. Aw, mi zawng zawng hian hei hi hre vek se a va tih zia dawn em? A ti vawng vawng tawh mai a ni. Lawmna khurpui chatuana kang ngai lo chu a lo hmu fuh ta si a. Ruah rawn sur tlat mai a, ruah sur thawm hi a lang mai thei a, a ngaihthlak theih tho turah ngai ang. Rozuala pawh lung in chhungah chuan a lo zalen ta. A zalenna chu lung in bangin a khuap bet zo si lo. Amah chauha awm te hian a nui leh ringawt thin a. A va nuam tak em! Tun hma te khan hrehawmna hlirin min hual vel ni mai khan ka lo hre thin a. Khang te kha khawnge maw an awm tak le? Sawta saw emaw, khita khi emaw tih turin. Hmuh theih leh khawih theih lah chu a ni si lo. Mahse haider rual lovin a awm a, min nek a, min nek bet a, min ti thawpik chawrh chawrh mai thin chu a nih si kha. Tunah chuan ka hre ta, khang thil te kha pawn lamah ni lovin ka chhung lamah vek hian alawm a lo awm. Ka thinlung chhungah zawk hian a va hrehawm em ka tih chiah khan a hrehawm a, a va retheih thlak em ka tih chiah khan a retheih thlak ta mai a lo ni. Tunah chuan a va nuam tak em ka ti ta hlauh a, tichuan a lo nuam ta mai a lo ni reng mai. Chuvangin hrehawm leh nuam hi chu a hmun hma leh thil dang avang ni lovin a chhunga cheng mihringte rilru put hmang a zir vek a lo ni zawk. Chu thuruk chu kei tehlul hian kan hmu chhuak ve ta chu nia. Chuvangin tunah chuan mi tang ka ni tawh lo. Min chhuah tawh a, ka zalen tawh. He zalenna hi tuman min chhuh thei tawh lovang. Eng nen mah inthleng lah ka phal hek lo. A duh apiang hnenah erawh chuan ka sem darh phal a. Sem darh avanga kang chat mai chi lah a ni si lo. Sem vak vak ila kan sem zo chuang dawn lova. A pung deuh deuh zawk dawn a lo ni reng si. He thuruk hi an lo hriat tawh bik avang nia, Mana te, Chhuana te ho pawh mawng vawm ba ang maia an lo phet sek ni. An peih mai mai e tih mai a awl hle a, mahse peih loh rual a lo ni lo ve. A nuam tulh tulh a, a hlimawm tulh tulh mai si a tih chu thinlung thuvawn nghet tak chu a lo ni ta a ni. Chuvang chuan a mi hmuh apiang te hnenah a sawi a sawi a, ninawm mai mai lo ti tawk chu awm bawk mah se, a zar zotu, a chan ang chang duhtu chu a tawng ve zel tho va. Nun thar nei an tam deuh deuh ang bawkin an hlimna pawh a lo pung ve deuh deuh zel a ni. Kum a lo thar leh chuan Chhuana chuan a ngaite bawkin dilna chu a buaipui leh ta a. Tunah hian ka hlawhtling lo leh a nih ngat chuan Pathian min kohna a ni lo va niang. Ka dil leh ngai tawh lo vang. Naupan lai atanga chak ringawt hi Pathian min tumpui a ni lem lo thei e. Ti rilru chungin tha tho vak lo tak chungin a tih tur chin chu a ti ve zel a. A hmawr bawk ni lo thlen chuan Pro Pastor lak thar te hming list ah chuan Lalchhuanawma tih chu a lo chuang ve ta vang mai le. Mi tam takin an lawmpui a, Mahuni te nufa phei chuan an dawrah chuan lawmpuina thingpui chu an sem nileng a ni mai. A dawrtute veng hrang hrang a mi an lo ni si a. Pro Pastor atan Chhuanawma lak thar a nih thu chu veng hrang hrangin an hriat phah ta a. A engamah hmain mi hriat a hlawh phah ta phian a ni. Pastor nem ngheh ruala Pro Pastor dah ngheh inkhawm an neih thin chu dan pangai ang thlapin a hun pangaiah a lo inher chhuak ta a. Nikum lama a thiante an dah ngheh laia lo thlirtu ngei chu dah nghehin a lo awm ve dawn ta a ni. Pi Parete nufa chuan an phurpui em em mai a. Pathianni chuan tukchhuan eipuiah an sawm a. Chaw ei kham atang chuan mi zinga a lan mawi loh hlavin an buaipui ta char char a, a nu leh pa unau pianpui tak tak te thingtlang lamah an awm vek avangin chuti taka lo buaipui a lo phurpui peihtu hmeithai chhungkua te chu chhuanawm atan chuan an hlu em em mai a. An duhsakna ang ang chu hnar phal lovin lawm takin a dawng zel a. A nu leh pa aiawhtu atana Pathian pek angin a pawm hmiah mai a ni. A pa zawngin a chak lova chak lovin a rawn telpui thei hram a. Pi Parite inah pawh chuan a tel ve zel bawk a. Midangte erawh zawng lo lang thei an awm ta lo a ni. I pheikhawk kha ka lo khuih tha leng e. He kekawr hi ha zawk la, i inhmeh zawk lawng maw? I necktie sui a kawi deuh. I sam kha uluk rawh. I kawr chung hi i thawl deuhin i hria em? I kawr chung ipte kha zen zen suh. I dawk lak ang. Sawiselna tur zawng reng rengin tuk pumin an buai a ni ta ber a. Kal tlai hlauh luat avanga lo tur sek tu awm bawk nen an inbauh deuh khar khar chang a awm a. An han nui leh rih thin. A tir atanga amah duhsak taka buaipuitu an kohhran upa bengvar tak, Upa Lalliana chuan Pi Parite inah chuan a rawn lam vang vang a. Kohhran upa khalh motor ah ngei chuan chuangin a dam chhunga a hun tawng ropui ber pakhat chu hmang turin inkhawmpuina hmun lam chu an pan ta a ni. Tunah chuan a naupan lai atanga a duhthusam ang ngeiin Pro Pastor Lalchhuanawma lo ni ta. Aizawlah ngei Pro Pastor hna chu an thawh tir ta leh nghal a. Chuvangin Mahuni te nufa nen pawh an inhmu zeuh zeuh thei dawn a ni. Mahse, an awmna veng chu an bial pawn a nih avangin rawngbawla inhman ho zawng a remchang vak dawn lo. Biala an dah ngheh ni chuan Tluanga chu a va tel ve a. Inkhawm ban chuan Rini a hmu fuh hlauh mai a. Rini, i dam thin maw? Min la hria em le? tiin a va chibai a. Rini chuan, Awi, U Tluanga hi engah nge ka hriat loh tehlul ang che le? Kan la dam ve tawk tawk chu nih hi. I dam thin zawk maw? Officer i ni tawhin an sawiin ka lo hria a. Kan biak inah te i rawn inkhawm ve duh chu i va fel ve tiin a lo chhang vat a. Officer nih vanga inkhawm loh ngawt tur chu em ni dawn? Officer tih tham lah ka ni ve hek lo. In Pro Pastor val chhuana ka rawn tawiawm ve mai a nia. Tu a? Pro Pastor val chhuana i tia lo? Nia, hmana Mutia val chhuana kha nih saw, tiin mipui zinga ding an Pro Pastor thar chu a va kawk a. I hi! Kan Pro Pastor thar Lalchhuanawma hi hmana Mutia val chhuana kha maw lo ni? A va lawmawmin a va zia lo ang reng ve. Enteh u Tluang, engmah sawi reng reng suh aw. Awi, kei zawng ka zak em mai. Mai mai a, zak lah lo ve. In lo kawm hlim thin dawn nia, kaihhruai pawh a ngai khawp ang. I duh leh thupha chawina ang rengin pasal a i nei nghal anga ni mai lawm. Muṭia nupui ni hreh loh chuan Tluanga chuan nui chungin a han ti leh a. U Tluanga hi i ti zah thlak e, keini te chu engah mah min ti lovang e taka, U Sangi pawh kha a la nula tak asin, tuk in hian a rawn inkhawm lo nge mawni? A ni nen khan nia hriat reng tur pawn neih tak kha mawle. Nangin i iai deuh leh i U Sangi chu i lo zawrh dawn nia, Tluanga chuan a ti leh a, an nui dun hawk hawk reng a. Rini chuan. Chutin lo zuar vak teh su, saw lo phei a nia, a hriat zawngin a haw hle mai tur che asin. Kei zawng ka zak tak tak a nia, a hmel hmuh pawh ka ngam lo ve, ka kal mai ange a ti leh a. Tluanga chuan, I chi bai dawn lawm ni? Ani te chuan a hre tawh tawp nang tih pah a chela tum lai tak chuan a thiannu in a rawn ko hlauh a, rang zetin Rini chu a insaseng ta daih a. Enteh Mathang, kum kua emaw lai kal ta a, khawlaia Muṭia kan hmuh thu ka hrilh che kha i la hria em? Rini chuan a han ti phut a. Pawisa rua an puh ni awma i sawi kha maw? La hre teh reng e. Chutiang thu hlui lutuk te i han sawi chhuah leh tak. I nui a la ti za viau a ni maw? Kan Pro Pastor thar hi a lo ni reng alawm. Chuti maw? Awi, Rini leh kan nuihpui nasat nen khan A reng reng thu ah i va hre chiang awm lo ve. I sawi dan khan a buanin a tawp hmel hle si a. Nia, ka lo hre sual chiang khawp mai. A zahthlak ka ti tak tak a ni. Amah phei chuan kan nuihpui nasat dan kha chu a la hre chuang lo va. A hre dawn khawp. A chhuah chhal nasa ngawt ang che tih pahin Mathangi chu a nui har har a. Nui chung bawkin Rini chuan. I sawi vaih Mathang, i chak lo viau ang, a lo ti ve leh thung a. Mathangi bawk chuan, Tak tak a, mi hi eng ang nge an nih hre hawt lova hmusit ngawt te, nuihzat ngawt te hi a tha lo reng asin. Mi rilru puitling leh tumruh tak a nih avanga chutianga i sawi anga tawp taka che duh kha a ni mai thei reng a. Kan tluk loh tawp tur lo hmusit ngawt te hi a hlauhawm reng asin a lo ti ta zel a. Rini chuan, A lo ni khawp mai, kha tih lai kha zawngin a mu ṭia hliah hliah em bawk a ni. Kei lah ka la naupang deuh bawk si a, ka lo la a em a ni, tiin a han nui leh rih a. Sim tur ka nei thar leh ta nih chu a tih zawm leh zat a. A ngawi zui ta daih a. Hmana Muṭia inchei ṭawp tak, Valchhuana leh tuna an Pro Pastor thar Lalchhuanawma hmel fel tak chu a mitthla ah a han din dun tir a, a han khai khin ṭhin a, in ang lo te hian an hre dawn dawn a. Tluanga khan a tih der a nih te a ring ta lek lek a. Mahse ngun taka a han ngaihtuah letin in ang hle chuan a hre bawk si a ni. Chutianga a inngaihtuah muk em avang chuan A thiannu thusawi pawh chu hre mumal lovin a aw e liam vel ta mai mai a ni. Pathianni chhun inkhawmah chuan Pro Pastor tharin thu a sawi dawn avangin ni danga Pathianni chhun inkhawm aiin an thahnem a. Bialzai pawlin hla mawi taka an rem chu Chhuana chuan hnuk ulh teuh chungin a ngaithla a. Lalpa, i rawngbawla min koh hi. Hriain sual chak lohna phuar vel hi hlau leh khurin beiseina in tlawm kai lo leh bawlhhlawh puih ngai i chakna ring ka lo kal e. Tu tan danga nung tawh lovin ama rawng chauh bawlin chatuan kulh che rual lo inhung chu tuarna zara ka ta a ni. Zam tur reng ka lo nih loh hi. Kil hrang hrangah chuan thut hmuna Amen lo ti that that an awm tan ta a. I ruala kal dan min zirtir la, i thu ni se ka dam chhung hla an tih lai te chu tawngtaina nen ngaithlain Pro Pastor thar Chhuana pawh chuan a thinlung takin Amen a lo pe ve zel lo thei lo a ni. Ka kal zel ang, aman min awmpui, khawvel hnehna chu ka ta a ni. A ta ka ni, chatuan lal ta. Nu ho zing atang chuan Hallelui thawm a lo ri that that a, a satute zingah ngei pawh lu thing bu ngawih ngawih te, chung lama ban phar te, mittui hru mawlh mawlh te an awm ta hial mai. Zaipawl ho hmaa lamtul a rawn intheh chhuak nawk nawk tawk lah bo lo. Mittui kuang bang hru mawlh mawlh chungin thuhriltu chu a lo ding chhuak ta a. Chibai bukna leh lawmthu sawi pahin thuhma eng emaw chen a sawi hnu chuan Isua Krista an tih ah hi engtin nge ka tih ang tih chu chang thlanin Isua hi engtin nge kan tih dawn tih chu thupuia hmangin a thil lo tawn tawh te chu entir nan hmang zelin thutak chu a puang chhuak ta pap pap mai a. Thubul tan nan chuan suam hmang Baraba pawh kha Bible zirmi ten Isua Baraba ni awma an sawi thu te, Mesia, Isua hming tawmpui tir chu duh lovin ringtu hmasa ten Isua tih lai hi an sawi tel duh ta lo a nih ring an awm thu te leh Pilata ngei pawhin Isua Krista an tih a hi a han ti kher te hi a tu Isua zawk nge tih an hriat theih nan a ti a nih ring an awm thu te a han sawi phawt a. Chanchin tha bu dangah Pilatan Isua chu an duh duh a tih atan mipuite hnenah a pek tak thu te nen hmer kawpin, Keini pawh Isua Krista chu kan duh duh a tih tura pek kan la ni reng a, kan duh leh lal atan kan thlang thei a, kan duh leh kan hmusitin kan hnawl thei a ni tiin a chhawp chho ta zel a ni. Khawvel mihring rilru leh khawsak phung te hi a lo inang lo thei khawp mai. He khawpuia Kristian inti theuh theuh te pawh hi kan nun a va inang lo nasa em? Inang lo hle mah se, mihring nun pumpui hi chi hnih chauhin Lal Isua nen tih leh Lal Isua tel lovin tih hian a khaikhawm theih vekin ka hria. Thenkhat te hlim leh lawm taka Lal Isua chu Lal a thlang leh a rawngbawlin a thente phei chu amah faka lam kham thei lo hial a nun nuam kan chen lai hian Kan thenawm maiah kan ban phak lekah hian keimahni ang bawka Kristian inti ve tho, nun thawpik em em, an Kristianna engah mah chhawr tangkai lo leh dam pawh thlak hlelhna reng reng nei lo hial khawpa nun beidawng leh lungngaia rum vawng vawng te tam tak an awm asin. Sum leh pai thu ah ni se, nang aia sum leh pai ngah, nang aia sum ngah daih, Nang aia rethei zawk daih si an awm thei tih ka hrilh duh che ni. Retheia inhriatna hi retheihna a ni si a. Ka vah velna a ka hriat chian tak em em mai chu maw? Hausakna hi vanduaina chi khat a lo ni thei tih hi zu ni tlat a. A mak in ti em? In awih zawng pawh a ni ngut lo vang e. Khawvel sum leh paia hausa zawng zawng hi an vanduai vek e ka ti hauh lo. Mahse, ka hmuh chian em em chu mi hausa, an duh duh lei zar zar thei, hrisel em em mai bawk si te hian Pathian an lo mamawh lo thei dawn khawp mai a lo ni. An tan tawngtai leh inkhawm te thlengin chulin an hre lem lo a ni mai thei. Tichuan Pathian tel lovin khawvel hi an chhek ar bawm a. An duh duh a an tih tur a pek Lal Isua chu hmusit leh hnawlin ni tinin hremhmun rapthlak lam an pan zel a. A tawpah ṭah leh hathialna ramah chuan chatuan atan an inbarh lut dawn a ni. A va rapthlak dawn em? Khawvel sum leh Pathian lama hausa bawk si te erawh chu An vannei thuah hnih hle thung a ni. Chutih rualin retheihna hi vanram kawngkhar min hruai thlengtu a ni ringawt lo tih kan hriat erawh a tha ang. Khawvel lam leh Pathian lama rethei kawp nih phei chu mi thenkhatin hremhmun tlawn ken an tih ang hi a ni thei tak tak a, a vanduai thlak thuah hnih hle dawn a ni. Lal Isua hi a lo kal leh hunah mi rethei a rawn lawr ringawt dawn lo. Amah avanga rethei, khawvel nawmsakna aia amah thlangtute, a tana inpe apiang, an hausa emaw, rethei emaw, hmaih nei hauh lovin a rawn lamkhawm nghauh nghauh mai dawn a ni. Isua tel lohna khawvela nawmna zawnga tlan, an tlan thui zawh poh leh tapa rum nasa tulh tulh. Mahse kir leh chu Tum chuang miah si lo. A tawpa hruizen hmawr valh um pha ta mai te pawh an tam tan mek a nih hi. Chutah chuan an hringnun chu an va ching fel a. An dam chhung kum te chu thawnthu angin an va ti tawp ta mai thin a ni. Unau, nang leh kei hian kan tanpui vat loh chuan midang tumah an awm lo. An awm lo tak zet a ni. Keini hi kan ngawih reng a, khawvar kan nghah mai chuan hremna kan tawk mai ang tih ang kha a ni e. Haw u, lal chhungte, kan thenawm mai ami te hi kan hriat ang ang. Chatuan chawlhna leh Lal Isua a damna famkim hi i hrilh thuai thuai ang u hmiang. Sawizawm thei lovin a ngawi ta vang vang a. A rawmawla a inhruk mawlh mawlh lai te chuan Hallelujah Amen chu a lo ri kalh leh nuk bawk a. Rini chuan ngun takin a lo ngaithla a, a hmel te chu eng phet phet hian a hre ta hial a, a ngaihthlak thui zawh poh leh a zahna chu a lo chhang lian ve zel thung a. Tuma hriat lova a lo zak thar ve leh mai thin chu amah ngei pawh chuan hnawk sak a ti a, mahse a paih bo thei mai bawk si lo a ni. Isua nen chuan engkim a ropui tih hi a dik lutuk a, a dik kumkhua bawk ang. Nang Lal Isua nen nge i nun i hman Lal Isua tel lovin? Eng mi pawh niin eng hnathawk pawh ni la, eng anga hmeltha leh ropui emaw, rethei leh mi hriat tham loh khawpa dinhmun hniama ding pawh ni la, i tana zawhna pawimawh ber chu Isua hi engtin nge i tih dawn tih hi a ni fo vang. Tuna i kawng zawh mek kha zawh zel tlak niin i hria em? Lungngai tawpa Lal Krista hmutute zingah i lo tel palh reng ang e. Pathian hian min khawngaih ang a, min la chhandam ve mai ang chu maw tiin inngaihtuah lungngai ringawt suh. Pathian chuan a khawngaih teh meuh mai che. Mahse chu khawngaihna chang tur chuan i tawngtai ngai em? I tih ve tur chu i ti chiah em? Isua hi lal atan i thlang nge i la hnar? I la chiang lo a nih ngat chuan tawngpawng thlamuan ringawt chi a ni lo. I muang sual palh hlauh ang e. Pro Pastor tlangval fel leh hmelchhe lo tak nei thar ta chu lo dawnsawn dan hrang hrang a lo awm ta a. Inkhawm an luh hum hum laia nula thenkhat hnawih chi tinreng inhnawih a tlar hma lama intar langsar te chu Pathian thu mamawh vang ni bawk mah se, Pastor nupui nih theih hlauh beisei vang a ni tel thui hle a. Nula lepchiah leh sihhnip chi lam ai mahin mi awm thei fanu, building lian tak tak chhunga inhmuam up thei chin leh kohhrana inhmang langsar te an ni zawk mah leh nghal. Rawngbawltu ngaihsanna chang an hria erawh an fak awm e. A rawngbawltu hmelchhiat leh that a zir mai mai te a nih erawh chuan a lawmawm zik tluak dawn lo a ni. Nula thenkhat, an nu leh pa te eiruk sum hmanga inpen parh, zah taka ruanga chapo pui zawk mah te chuan inthlahrung hauh lovin tlar hmatawng, pulpit hmazawn lam ngei chu an chuh bawk a. Pathian thu chak lam aiin intihsiakna a tel ve tum, hamrik a rik ve leh a che vat tura inbuatsaih an ang zawk mah a. An kianga thu ve te chu an elpui an ni tih hre ru rana mit sir a lo inmelh hrek hrek lah bo lo. Inkhawm hruaitu in thuhriltu a han koh laia an han thu tha sap sap te kha hamrik a ri dawn tih hria a insiam tha sap sap te pawh an ang lek lek mai. Thenkhat te erawh thung chuan khainai bur paipawn chungin tlar hnung lam an chuh a. Tawngtai laia hmawm zeuh zeuh atana hmawmsawm an rawn hum luh ruk te chu an hmet ri rap rap a, Pro Pastor leh tor lo lam an eng to ve lem lo. Mahse an ngaihthlak mek sermon nung tak chuan An inkhawm chhan dik lo tak te chu a ṭhiah sak ta hiau hiau hlawm a. Ngaihtuahna thianghlim lo tak rawn zak zeh lut te pawh chu thutak lamah hip khawmin an awm ṭan ta mek a ni. Thuhriltu lah chuan tu mit mai mah veng lovin a sawi tui tulh tulh a. Kan zingah hian hremhmun kal duh zawngin khawngaih takin ban han phar teh u. Awle, tuma'n inphar lo maw? Ban pharna chi a ni vak lo reng a ni. Tumahin hremhmun kal chu kan duh lovang tih a chiang e. Mahse hremhmuna kal ta zawng zawng te kha an duh em vanga kal an ni bik lo. Nang pawh i duh lo avang ringawta hremhmun hi pumpelh mai thei i ni bik miah lo bawk. A pumpelhna kawng, kawng bik, mitinin an zawh ngei ngei tur chu a awm a ni. Chu kawng chu i dam laia i thlan loh chuan i duh leh duh lovin awmzia a neih loh hun a thleng ang a. Hremhmunah chuan i kal ngei ngei dawn. Chu pumpelhna kawng chu Lal Isua ngei hi a ni e. Pumpelh kawng dang reng a awm lo a ni. Lal Isua hi i thlang duh lo va, tuna kan sawi zawng zawng te hi i ngainep lui a nih ngat chuan i ngaihtuahawm khawp ang. Rawngbawltu i nihna te, i thil tih that zawng zawng te, i zai thiamna te, i hmel thatna te pawh khan a chhan dam zo dawn miah lo che. Vanram thlen nan tangkaina reng an nei si lo. Midang chu i bum thei a nih pawhin Pathian zawng i bum dawn lo. Nangmah chiah i inbum a ni zawk. Biak inchhung chauva sakhaw mite hi i lo ni mai palh ang e. A han tih lai te chuan mipui chu thehmeh ang maiin an reh thup tawh mai. Chutia han sawi takah chuan thil hriat chhuah ka nei tlat mai. Mi pakhatin a mumang mak deuh mai min hrilh chu kan hrilh ve leh chhawng teh ang che u. Zan thim hnuaiah hian ka lo vak chiam mai a, a ti alawm. Chutia ka vah ka vah lai chuan in pakhat chhung lam eng phut hi ka va hmu a, mak ka ti em avangin ka va pan hnai a. Biak in lian zet mai hi a lo ni a, a chhungah chuan mi an lo thu khat hmur mai bawk a. An zavai deuh thaw chuan meichher eng deuh mai hi an lo keng fur mai a lo ni a. Chuvangin hla tak atang pawha eng kulh lo rual a lo ni lo. Inkhawm an bang ang a, an eng chhit ringin ka kal ve mai ang tiin pawnah chuan ka lo nghak ta a ni. Inkhawm chu an lo bang ta ngei a, mahse an lo chhuak thim ta khup khup mai. Kan en chian nak chuan an meichher ken chu biakin kawngka bulah chuan an dah zel mai hi a lo ni a. Pawn thleng a rawn keng chhuak chu tlem te tak tak an ni. A tam ber chu Keimah ang bawk chuan thim zingah chuan an vak ve ta nauh nauh va, mahse an meichher hnutchhiah tak chu va la tura kir leh tum zuk awm hauh lo va, inkhawm leh hun atan an dah ta mai a ang khawp mai. Mi tlemte erawh chuan an meichher chu an inthlengin an chhi haw a, mahse a then chuan an inchhunga chhi lut lovin pawnah an la hnutchhiah ta hram a, an aa hlawm kher mai. Pakhat chu ka en zui zel a, inchhunga a han luh dawn chuan a va thim ve a ti khur khur a. Kei chuan a eng keng berin engah nge pawn a i dah? Va la lut ta che, inchhung thim en tura meichher chhi i ni lo vem ni? ka ti tuar tuar a, mahse ka aw chu a hre thei der si lo. Mak ka ti asin aw a ti lung lung a, a nui huau huau va. Kei chuan chu. I mumang chu entir tha tak nei a nih chu le. Biakinn chhunga kan eng hi mi tam tak chuan biakinn pawnah kan keng chhuak awm lo tak asin maw le. Mahni inchhunga keng lut duh phei chu an tlem hle mai thei tak asin ka lo tihpui ve a ni. Unaute u, biakinn chhunga eng nasa tak, mahse pawn lama eng hmuh tur awm reng reng si lo te hi kan lo ni ve lo maw? Haw u, biakinn chhunga kan eng chu pawn lamah kan kalna apiangah keng zel ila. Tin kan inchhungah pawh i chhi lut theuh ang u. Pawn lama mite leh kan ina lo awm te hian kan eng chu hmuh an chak a, an mamawh bawk a ni. Chuti nih loh chuan inkhawm inkhawm pawh hi engmah an ni bik lo min ti zel mai ang a. Inkhawm fo tulna an hre lo mai ang. Chuvang chu ni mahna, hetia inkhawm duh lo kan lo pun tak zel hi. Pathian ni Sunday sikul hun hi chu kan la buk tha deuh va. Mahse, hei pawh hi ngun taka ngaihtuah chuan Pathian thu zir chak vang ai mahin. Hming lam huna awm tih kan duh vang a ni thui hle em aw ka ti thin. Mi thenkhat chu inkhawm tlai hlauvin hmanhmawh em emin an lo tlan hlawk hlawk a. Hming dah ta cheng a chhuak leh ta nal nal te. Pathian thu zir ngaihsak miah lova mahni duh zawng zawng sawia lo tum tla ve ta mai mai te hi hmuh tur kan awm leh thin. Kohhranin kum tawpa kai tam lawmman an sem te hi Pathian thu zir taima te tana siam a ni lawm ni? Awm taima ringawt hi chu kan pek chak ber te an niin ka ring lo thin a ni. Mahse kan pek tum hauh loh ten lawmman an dawng fo mai thei asin. Sunday sikul kai kim fo, Pathian thu hriatna lama tlachham hle si, Zahna chang hre chuang hauh si lo hi kan chher chhuak teuh mai ang tih hi a va hlauhawm em. Eng pawh ni se, a mawh chu mahni theuhin kan phur a ni tih te thlengin a sawi kai ta zel a. Kan thupui kan kalsan palh ang e tiin a tawp lamah chuan duhthlanna pawimawh zia sawiin Lal Isua chauh thlang tura sawmna thuin a tlang a kawm ta a ni. Inkhawm hruaitu An moderator-in kan mamawh em em thu ropui tak mai kan ngaithla a, a man hlain a lawmawm tak zet mai a han tih lai chuan pulpit atangin, Ni e, hei hi chu kan mamawh hlawm theuh mai tiin a rilruin a lo chhang a. A milo hmachhawn tawh mi chi hrang hrangte kam chhuak atangin Mamawhtu an tam zia chu hre chiang ve hle tawhin a inhria a ni. Nemngheh rawngbawlna lam a luhchilh hma a khatianga a han then kual chiam te pawh kha Pathianin a rawngbâwl tura a buatsaihna, a chher hriamna kawng vek niin a hre thar lehzual ta a. Police hma a din tuma a tawng bah nuaih mai te. Sawi tura a lo ngaihtuah khawl sa zawng zawng a bo duak mai te pawh kha a tirah mahni leh mahni indemin Lo insawh hle tawh mah se, Pathian remtihna atanga lo thleng vek niin a ring ta zawk a. A lawmna tizualtu a lo ni ta zel a ni. A thu ngaithlatute, an thinlung khawih chet a awmte zingah a thian bul ber Tluanga a tel ve tih erawh chu a hre hauh lo. A sermon nung tak khan Tluanga thinlung chu a luh chilh a, a inhumhimna kulhpui chu a zuk sawi nghing dur dur a. Vawn tur dapin a phar vel mek a ni tih te chu a hriatpui si lo. Tluangan a zep tluan chhuak thak a nih ngawt loh chuan Chhuana chuan a la hre na meuh ang le. An sermon ngaihthlak chuan a thawk na bawk a niang. An ropuina zawng zawng nena chapo taka Pathian hma a rawn inlan thenkhat te chu tlawmna puan sinin chhuan tur reng nei lovin Pathian hma ata chu an chhuak ta nghiai nghiai hlawm a. Chu tlawmna chu an mamawh tak pawh a ni reng a ni tih hria erawh an awm mang kher lo vang. Inkhawm ban chuan pawnah an lo chibai nak nak a. A va lawmawm em? Kohhran hian Berampu thusawi thiam hi kan mamawh reng a ni, te an ti nak nak a. Chhuana chuan, In ti lawmawm e. Mahse kohhran mamawh ang chu tlin zawh a har hle dawn a ni. Tin, Kohhranin thusawi thiam kan mamawh ang bawkin Pastor te pawh hian thu ngaithla thiam leh thu zawm thiam Kohhran mipuite hi an mamawh ve tho bawk a. Zawhna pawimawh tak chu Kohhran ho hian thusawi thiam nge kan mamawh ang, thu zawm thiam tih hi niin ka ring asin nui chungin a lo ti ve a. A nui na a, a rilru tak tak a sawi a ni tih hrethiam phak eng emaw zat an awm a ni. Pro Pastor Chhuanawma chu a inluah insingsa velin a buai ve a ngai ta a. Inleng a nei ve deuh reng bawk a. Thalai inkhawmpui a lo awm bawk nen January thla chu a lo ral ta mai a. February thla atang erawh chuan Pastor zuiin leh a changin amah chauhin Kohhran intlawh rawngbâwl hna chu a luh chilh tan ta a ni. February thla tawp lamah chuan bial chhung in hrang hrang tlawh a An rawngbâwl dan chu ziaka vawn that a duh ta a. A rilru khawih zual deuh deuh te chu uluk takin a ziak khawm ta a ni. Nithum February, Vawiin hi kan chet chhuah tan ni a ni a. Pastor in veng kilkhawr lamah i bung tan phawt ang hmiang a tih avangin veng tlafual lamah kan liam thla dun ta a. Step thui fe zawh chhukin kawngpui kan thleng thla a. Step dang zawh chhuk zelin Kawngpui lian vak lo kan kan thla leh a, step dangah chhuk zelin veng mawng tak meuh kan thleng thla ta a ni. Lungrem mumal vak pawh ni lo, step tawp kan zuk thlen chuan in pakhat tha ve thaw khat. Kawtzawl hung chhung zau vak lo nei hi kan zuk thleng thla hlawl a. Kawtzawlah chuan hmeichhe naupang pathum leh mipa naupang pakhat hi an lo infiam a, an ri chil chel a. Kawtzawl an inchhawng khatna varanda ah chuan nu la va lai tak pakhat hi ngui takin a lo indawm kun reng mai a, chulam chu kan pan phei dun ta a ni. Kan thawm hria in chu nu chu a lo dak chhuak thuai a, nui hmel put luih hram hram tum tih hriat tak hian min lo en a. Lo leng ru, in va ti lawm awm ve, lo thu ve teh u, tiin a bula thutthleng sei chu min kawh hmuh nghal sawk sawk a. A sirah chuan kan thu ve ta a. Pastor chuan, Kei hi a ti hman chauh va, ka hria che lawm, i Pathian thusawi thiam zia te hi kan sawi kan sawi thin mawle, a lo ti thuai a. Tin, hei hi kan Pro Pastor thar Lalchhuanawma nih hi. Chhuana tiin i koh thei ang. Helam kan fan changin ka la tawn fuh ngai loh che avangin kei chuan ka vawi khat hmuhna che a ni thung a. I hming pawh a tih lai chuan Lalnunmawi ka nia, Nuni tiin min ko ber thin a lo ti thuai a. Nuni chu a zak deuh nge ni? A tawng mawh hle mai a. Kan zawhna chu tawi fel takin min chhang zel ringawt a, min chhan pah a min han en zawk tih bak chu kan piah naupang ho che vel chu min thlir san daih zel a. Veiruk lian tak a nei nge min ngaina vak lo zawk niang aw ka ti rilru rauh rauh hman tawh a ni. Inchhunga leng lut tura min sawmna chang lah a hre hek lo. Thlarau lama an puithiam tura kohhranin an pek ten kan thut chilh ve bawk a ni si a. Pastor chuan bula han tan leh a. Nuni, naupang ho che vel saw i thlir uluk danah an zingah sawn i fate an tel ve aniang tiraw? a han ti a. Nuni chuan, Aw, mipa naupang saw ka fapa nia, a hming pawh kan Pro Pastor hming ang chiah Lalchhuanawma a ni a, a han ti a. Kei chuan, Kan hminga in an vang nia, a hmel a that em em ni ka lo ti fiam thu ve a, Nuni chu a nui ta var var a. Reilotea a nui chu a tawp thut a, Ni e, Chhuanawma hming pu hi an hmel tha duh a ni mahna, kei pawhin ka en ning thei ngai lo chu nih hi. Mahse, hming in ang te hi an dinhmun chu a inchen lo thei hle zawng a nih si hi le. Chhuanawma pakhat chu tlangval fel leh hmel tha, Pro Pastor zahawm tak a ni a, a hming ang pu ve tho midang erawh chu tiin a ngawi leh ta daih a. Naupang fel leh hmel tha tak, mi ropui tak la ni thei tur tiin ka lo chhunzawm sak a. A lawm viau dawn emaw ka ti a, a ni ta mang hlek lo mai le. Ka hrilh hai lutuk a hlau nge ni, Pastor chuan chutiang chu a nih ngei pawh ka ring e. A hmelah sawn eng emaw thil ropui tak inphum awmin ka hre tlat a ni, tiin a lo chhunzawm thuai a. Nuni chuan, Ni e, a hmel saw a thain a chhuanawm ve asin. A hmu apiangin he naupang chu a hmelah hian danglamna riau a nei, an ti chawk a. Chu chuan min ti lawm thin hle nghe nghe a ni. Mahse a hmel atanga hmuh theih loh Chhungril lamah sawn hmelma nun rawng ber mai chuan bu khuarin a run mek a lo ni reng a, ka hriat tirh chuan na ka van ti tak em. Khani an che dawng doctor in ka pi i fapa hi HIV positive a ni a tia min hrilh ni kha trek tla ri bur bur ai pawh a ring zawk. Ka thinlung min hliam a, min deng keh sawm vek tu thu thin thawng ka hriat ni kha a sawi zawm thei ta ngang lo va, kunin a inhup a, a dar chu a che dawt dawt a. Pastor nen chuan kan in en a, kan ngawi reng a. Khami tum anga sawi tur ka haihchham nasat kha ka la tawng ngai lo. Pastor nge nge chu pastor a ni a, Nuni darah chuan a khawih a, Nuni, intiharh hram teh. I thil tawn chu a rap thlak hle mai. Mahse hetia ṭah ringawt hi zawng a sawt ber lo ve. Ṭha takin i titi tlang teh zawk ang u, a han ti a. Nuni pawh chu thu awih takin a lo thu ṭha ve leh mai a. A mit hru mawlh mawlh chung chuan, Min hrethiam dawn nia, ka hmeichhe thinlung no tak hian a tuar zo ṭhin lo va, ka mualpho leh mai ṭhin. A pawi ka ti khawp mai. Ṭap ila lungngaiin kun ngawih ngawih ila. A sawt hauh lo tih pawh ka hre tawh sin mawle. Mahse, ka insum hman lo leh thut thin. A na ka ti thin hle a ni. Mahse hei in lo kal hlauh mai a, he lungngaihna ruam thuk tak ata min chhan chhuak tura Pathian rawn tirh pawh in ni mai thei tak asin mawle. In thu leh hla ngaithla turin ka inhawng tawh ang e, a ti ta sauh sauh a. Hmeichhe fel tak niin ka hre leh ta zawk a, a hmel pawh chhe lo, a dawl dang deuh mai pawh a. E, bungriatna kan chhiar zo ve leh ta. Hmeichhe nufa khawngaihthlak tak te chanchin ngaihthlak zawm a chakawm hle mai. Kan story chhiar min ngaihthlak sak thin tute inchungah lawmthu kan sawi nawn leh a ni.